Kei khum phasial then som ni le palina ziak tu laurin ki ma boi tlung pe kapa trau thawang laia chuan lal le upa ho chuan lo halan rota lo hal dona chuan apa chua ka thokin tlangwal engemaw zat chuan thal le silain lek chua ka wa chap thlen dona chuan in sem darin sachang tur ho chuan sakhan tha le rem deuh chuan pana a hal tur ho po chukal zelin sachang tur hovin anin peito ti hriat tir nan chang an ron tumrai raita ka chuan tlangwal panin meilun khai ta chap lu mun rang an de nu chuan asir tu ka chuan an dep thlazela among an thlen chuan an thian te mechar chit sa keng ho chuan an dep rual ta atira chuan khulu luin ari traka reilo te a chuan meichuin man kain al vung ta hlua mai meichuan thli kovin aron chem hama mei al chu thingler chen chuan in hlap ta zuai maya a thom po na in apu hian a puak truk mai ni me sat deuh ta ka chuan a hal tu ho chu lomong a luite kam zol panin ngokara chuan an put liam ta hloma me al thum vut mai chungai thlain thingkara me al in buan sen zuai mai chuan thlira chuti lain akhat moi to ka silai puak le rui thin an hriat chuan a hal tu te chuan hlim hle ani lo hal tuk chu kangral ni tin an sera an lo hal ran nung kang hlum ho pualin omnin khamani ati patang chuan mi pahovin thlam sain meichela min thlai chin thlak thunga thlamang meu chuan thlai chi chu thlak zovin bu pon tu zo toa tawruin ron chil ngal bokin nu puan koi tran le ngalani nulat langwal te chu an lom nen lim takin an fe ho le duala sang ate thian zo po angai te in lom le dialin lim takin an in zui le hloma nikhat chu sangmoi te lova an fea thlam an zu thlen chuan thlam hnuai tangin wathu thlok chua phura wawa thing sero zara chuan fuin khohar om tak hian a kar maya an ri te thlam chunga chuan vain ro ngak fuin alo bu ve zuk thunga thlama ning nga fel nu chuan lomong lama bung turin anin zui thlata dia chu tro mir thla khoi tuirui hnuaia chuan hlim taka hlo thlowin siran son diala tudang an ngai bik lo kher mai ni van lei zol don ta tia chuan sangmoi chu bai chuang turin thlama chuan a chowa reivak lawa chuan talkuang ron vokar karin akuk raya chumi hnu chuan ranga te ho po thlam lampan chuan an chhota midang ho thlam tu ala tuila ka anin silmol lai chuan kalpan changel na la ka chuan sangmoi chuan an chofu na lo thet mala athian te ron lu lai chuan beloi re bai saki sarep thlak nge mai chu alo suak mala puar le lo taka chon fang hu chuan thlam nam thlaka thuin men zu hlat hloma rola la chuan kumin chu kan lo hla deuh sia fura hian riangai nge don ni hi an tinak naka chinga chuan an thanglam chu thlir wangin nupui koi zo huna kulai phul huna tang khuan her sengo thleng hian dai the vila fur chome tum theang a lo ti thungin thil chi rang soin an phul luama reimoi to kan chol nu chuan an bung tran le ta hlim taka sir son dialin thlo lai lak sang te chu la in an lom nu te chu an nui roi reng maya lo sul ho huna chuan an ri te ko vaku rai chungin anin zui ho le ta thliaya nu puyan koi zova an lo tum lok ang nge in rang ate thian ho chuan thang chung herin thang puyan pu treu maya
anin pe fel nu chuan bual zau pul hmun atanga her sengo thleng mai chuan thangda en theo phei put maya akar laka sakhan le hmun rem chang dewa piang chu zo olin thangan kampa zela an zo meu chuan thang somruk don lai an kamani chumi hnu loka chuan tawmir thla chuang ka in tawaron hoa thlipui le ro pui kara po akhat moi tokin thangdai chuan thu zau renga sa po an ok vele zau thin ani nikhat chu rola la chuan thangdai zu hru ta an thang pakhata chuan savom su nga don lai tur hi lo okin alo la harafu maya thalngul chu lo chai tliakin a chel chhong tu hrui chuan alo la thlunga akol phian mai le ngal silai lek chuan ani khuani hek lo le chempui chau asin chuak sia savom chuan huk rum chung chuan aron beita ani chu an tlan chedewa ma se thin urzet hian thel thol che hian le tin thing tuai chon pur ti lai mai hi tang phel zeta seina sa ta avon na lai chu sui zui dewin azun hai lea savom ban pha lo tura chuan tran khoin savom chu nel tlangin avoma savom thin rim chuan huk chungaron bei chholein rola la chuan athing tuai chuan an lo chi phlak ngek maiale tom choi chunga op ropin akhur chur chura reilo te a chuan azal zui ta ni tlai khat chu zan re lain ranga chuan kapa kan wawa si khu hungila thalo mo arak via win karingani an ti chuan apa chuan chothil no chung hian ani don tak mo kalomang hillet de rani zulu ngai zugnia zanina puithiam han muila thata kange an ti chuan doni chuan kapu si te chu atrop nen enga tingen lu dona lo ti in kap ku nga chuan kan zulu dona ni lova si huain min ti boilo nan kan zukin thoyanga zuin thoina chu si lu an ti lom lo ti nem duain anui zui vura zana chuan kap ku nga chuan puithiam chuan somin atuka si lu tur chuan anin tin tu ngala atuka chuan ranga le puithiam zanhuni pa chuan rol thar khambonga hruain anlo lam chuan panta bol lo le ar pani nen an bor viau mai thlaman zu thlen chuan kalpa sailuman so chu selem panga darbukhat le sangalem pahnia an siama namthla ka chuan an da farmaya mau thei te reute te panga hi akhai na siamin ro chai che panga an siam boka mau phel sep ziatin alera phuai omborla kin kuang sei takin an buat sai boka anin peinu chuan an thil siam hole arpa hui sen chu kengin puithiam le khambonga chuan si chuan panta sian zu thlen chuan si lua chuan lungkuang lian lote hinghet zeta siamin akianga chuan puithiam chuan phuai chu phuna antil kendang selem darbu rochele pingpi thi inatrangan kente chu anda tel boka si tuitlinga chuan sanghanu palem chu anda thungani rokwai phunin theirual zufebel chuan khai boka anin pei chuan puithiam chuan naupangte inu le pan omem tian zo chuan khambonga chuan omlo tin lo changa puithiam chuan koro an ti chuan khambonga chuan man masi pa lo tume hui man masi pa lo thlenge engei du an ti chuan puithiam chuan engma dang ka du love kap ku nga te chung ko tan nun tluak pangdam karon dilani chibai kung pui pathian in khom ro tui chim luangami tui hnar luangami hei I ina sial karon khallu te tin sekhal tak
tak ang main rei deuh fe chuan beya chumi zo chuan zong nun chanan zirle chia ma hei darbu te thi te le ngaleng nu pa karon khung veke tin an arpa hlui sen ken chu an zai hluma athi sen chuan an thilda zong phuai ti lo chu an far veka an bol lo ken zong kha lungkuanga chuan da vekin hon mai theilo turin an china chumi hnu chuan thlam lam panin an chhota thlama chuan hrang arnu lo kol chu tal lein arpasa nen chuan an chhuma amina chuan ein an ei bang chu pai vekin an hota ni puithiam hova sian lu hnu chuan zalen takin si chu hranga te chuan an changpa fa ta fowa alunin sa pon kap nual renga salian tham kap ma su se sakhi le sanghal chuan an furam ria chomhe tur atum thei hialani furpuya liama fawang an chuan kai tan tira chuan hranga te thian ho chuan rolalom nu darbuangi te vauluya chuan ngoi lian vak lo hi an doa sangha pon ei hnemin hon pon hon nual thina tlai khat chu hranga fe hoin sangha hon chu abun rui maya kan ngoi do chu ati mi hle mai arakin sangha potol hnem thei pian mai an ti chuan kap kimi chuan sangha tol chu ka wang mu ve chak katet lai tol pashi ta kan tolang khanem nin tola alo ti chuan apa chuan ngoi sanghan lo om hian atang emo atlai mo ti lovin atol anti thina lom nang hi pumro lian uai to si hian thil hi hrefu lo thin riau mai lo ti hlukin an nui dara zan khat chu darbuangi te na chuan hranga te thian ho chuan ti lai laya chutian thu mam lai chuan chimlam ko chu vela chuan silai puak dur mai an ni ho chu phok hra hlomin anan ngai chang dewa ma se thom dang om zui tak lem lowa chuan ngai thatakin an ti chun zom le maya chinga chuan inzara mi anga kom ve mai pialama chung ko pa ngai takin kanom ve ta chu nia zanin chu kala soi ngai hlek lo thei ngil ka du em ka thei ngil thei si lo han soi tai la an ti chuar chuan a thian te ho chuan ngak lel takin an lo ngai chang thapa in riat angin hei muizol kho chuak kania daivak rual lek kani laya ralin kan khuan suwa samma khan kapa hi kan kho pasal tharin rol ani vea kadoi hi ahlau em thina zana ka in thiar don point sum hun chuat onga in thiar hi phal lovin kot chua pel nge kal turin min ti thina chu wang chuni mo zan thim hi ka hlau ngai lem lova khatia ralin ninon bei lai khan khuwa war tre towa ka kuwa dik lo wangin kei chu kot chua rula kham kowa ka in thiar me ka kaum nakha abiru deuh nen aral ho khan min mulawani che kang chu ka kianga hnum thing buka chuan lonin ka thlir tareng maya in kang enga chuan kha ama dewa ka shem tak chun ki makhan anung lama tanga kapa kap lai le asilai le fungki la lai kha chiang takin ka mutheya kain thiar ti hriatin kanu chumhan mo takin aron tlana keipo alampan chuan ka tlan pheita ni akiang ka thleng trep to tia chuan arozi ka khan kanu chu atukhuma thingfa karon vuain atlu top maya rozi ka chuan min nui tho chung hian min let san le ta ke aya kum nga zeta upani wangin katan han beilet ngam rual ani box si lo tina han hui papa dari te in chu theme ang maya re thiapin an kiang mi te lungphuri po anin riat sak thei hial ome ti turania chinga vek chuan ral hovin mualan tuam chauhlan chuan kanu chu ka kai thowa kain thiar na kham ko lam chu kan pan le ta
Julai chuan puk chete hilo omin ta chuan aralan kian thleng kan tom ta ni aralan kiana khua kan lu le chuan tuma reng mu turom lovin muntin maya chuan ruang lu bung hi alo let rem rum maya kanu chu che thei hek lo le kapa ruang kan kot be pui buk karami chu hnuk chuakin theile wa molte ne na lei hai khuarin pil trok chau hian ka phuma lung ka muang ang chula khomin ka tian hnan ta kanu chuan ei turom ang zong turin min tia bakang bang vel khon khomin ka kual zaka chumi hnu chuan kan khotui khurlama kanin kualiam ta ni kanu chu ani telina chaw sat maya ani thumni chonhutlang hera chuan min kalsan ve ta nge a katan lak son zo rual ni hek lo le tui khur kianga khuan lai deu tui hulsia chuan ka hnuk lu ta lungthiar khomin ta chuan ka chil tangot mai ni chumi hnu chuan theira le na nema ni kain nang fak nu chonhutlai lama chuan kaputhang chu khan miron muin tian min en kol ta ni ahan ti chuara dari lai nat lutuk chuan banglai lam hoin amit tui lo hruzau zawa midang ho po chuan an hrong no tu chu then fai tumin on lo thian ka chuta chinga vek chuan kanu le pa te ruang phu mu mal lova om hian mi kap na riau maya hei fawang o len lai ni boka kawakal do ne moni ka ti dewa an ti chuan ranga chuan ngoite thisena in zom ma suila thinlunga u nawa sui zom kan nia ka tilovin kan tiang che lo ti in chinga te kholhui lama kaldan tur chu an soi zui tanak naka atuka tuk thuan an kil lai chuan kapa ni zan chu fualana chanchin soin anu le paru ro wa pum thata du thu soya o len lai lo ni bok nen kan thian zahovin vakalila kan tingot mayasin ngura chuan han tia apa chuan hoi phok deuh hru chung hian chutiang te chu awa soi har ve nang ni thian ho mai in kal te chuan a fel hleang alal fel lo na om maya i pathang savunga le dai lo hovin khua hi lo uapula ka hovin kan va thok chua ka nge arem chan phei chuan an ru ro chu honin kan khua nge hian kan phum turani ahan ti chuan ngura chuan fuala hi ano panlaya torna kha anasa maya chuwangin a hriat na le angai tu na te hi achawai zawa ziga te pa fa hre matang khan a hre chuak le chau ani o masin le a khongai thla khop mai lo ti ve bawin kaljok in chuin anan in hnial rapa ato pa chuan pa zok na chuan kal chu a chu felta chuna kal khom lok turin sanglu ra chuan au pa te chu a kau khom tira fere sana chuan ron kal khom trakin an kim thep thop ta tia chuan heile kan khua hum hima timing thatu kan kei khum phosial jingami chinga hian a hriat na char khom kim le toin anau panlaya chakpoi hovin an khua muizol an run tuma nunna chanta anu le paru ro phum that aril ru ka ama maya kal chu a thian ten an remti kholo maya kan ngur zaman min han hril khan ani ba ka upathang savunga le dailo hovin khualo ngak se ka ho nge ya va thoa ching anu le pa te ru ro chu wala ka kan khole lunga phum that hi atulin ka hria engei ngai dan ni hlom le ahan ti char chuan anan soi ho naka lalle upa pathum ba ka tlangwal engamoza thok chuakin nithuma liam le nuwa kalchuani se tin an rel tarup mai ni akal tur te po churuan ngalin zana chuan zolbu kan hriat tira ralpui phiarang hrimin fun puan tluk maya
an thang chung dai nge tur bu deng fai lokin chome che har deuh tur chi an buat sai boka ni thum chung an in buat sai nu chuan lal le upa te kai hruai na hnuaya ke khum tlang wal som li zet mai chu chinga te kholui muizo lampan chuan an in zui chuak ta duma chinga ro chuan nuam lawati in ain thla hrun thu chu a thian te kianga chuan a soi sup renga an ni la chuan an lo poisa lo na samai sia soipo lo soipui du lovin aril ru lak pen tumpa formin fiam thu nen chuan an rik pui mai thunga kar konga chuan pasal tha ho chuan san kap zau renga chomhea chuan an buai lo kher mai an kala tanga ni na chuan ama hruai ro lala chuan ngoi deuh vungin chuti lai chuan an hmaloka thinga tang chuan savom lian zet mai hi aron zuang thathur maya ro lala chuan an silai chuan an kap ngal thuain savom chu painok na man mo thilaka pani boka asa huwa ta ka fu lawani che kang chu hugrum rum chungin aron bo pheita rola la chuan a kol hna ma lo satin adu na taka chuan sat thei bi khek lo le savom chuan aron bo zui buan maya a thian te chuan ron pui vatin an din hualta anung chona piang mai chuan an sa thum zot mai savom mangang chu thinga chuan lon an tuma abopa chuan manin an hnu thlazel mai bok si nen reivak lawa chuan an sat hlum ta chutia thi ta ka chuan savom chuan han tea sumruk tho thang hi lo nia chulaya chuan cholin sa chuan puata lui mai ni ranga chuan an no pan deuh laya rola lanen savom zon an tum thu bok chuan soi chuakin tlangwal chu soi lo lal le upa ho thleng chuan an lo nui uar hloma an nui za zual pui re hnu chuan khami tum kha chuan a hlau bok aniang kan ngur za makha zana mu thei meu lo takasin amu hil don siara arak lut chungin aron thule hlol thina sanglu rana hanti phei chuan an lo nui le dara an tum lo dewa savom san nei tak trewa wang chuan tlema han kal le devin luiten thlen masak bera chuan ria buk an sual liam luama buk tuala chuan rap pui siamin anan hnial viau na an tang khotlat sia lalle upa ho chuan sa chuan rep ta chuti anga kar konga zan thuman ria hnu anili na chonhulama chuan muizol khuwa chu anin pal thleng ta muizol khom hun lui chu lo thing thuap to mai ni lovin kholui ti por rian mang lo khopin alo ngo le deuh khung to chinga chuan ma hruain an tui khur hlui anu phum na kiang lok chuan thlenga aril ru tharin a mel po ngui ruai mai ama la chu apalian na samai bok sinen biak tonga hupur om hle mai ti chuan anu phum na lai chu an lalpa sang lu rale athian te chu ko muin khuat lai deuh to sia chulai hmuna chuan riabu kan sual chil tangot maya zanre kham hnuwa mutan tin tu lai chuan chinga chu tho vutin anu phum na kiang leidaya chuan puan phain awamutangul maya sanga le rola la chu tho ve vatin chinga chun vakai thova chulai vel chu han vai fai thuakin an hnim sa thu chuan chap dara chuta chuan an puan chudung chirin an mutlang ta ni atuk zinga chuan ma taka thovin tuk thuan an buat saya anin pei chuan ei ngalin anei khama chuan chinganu thlan chu an hai ta asoyang nge chuan reilo te ru ro chu hai chuakin lalpa pondum ken zol ken puan an ti bok adum le senadung trial chuan uluk takin an funa chinga mela tang chuan han uan na chini mol hek lo le an ngui nguai lom hian a hriata
chiara meu po ngoi rengin amit tuya khapper ve sak mai ni chumi nu chuan an kholhui chuan tuam chole ta ru rawan muang ang chu khom hal zelin an bor hlom viau mai lal in din na hluan thlen chuan an ru ro char khom chu phum tumin thlan an laia thlan chu khup chen vel lek an lai man tia chuan thi le dar engemaw zat thian hai chuak tarui mai chung chu muizol al paro chun ki ma ho zon mu zo lo chu lo nia sang te thian ho ero chuan chinga te in mun lui chu pan ngalin chinga na paru nga phum na chu an hai thunga anan hai chu fel chuan sanga puan ken chuan uluk takin an fu na chumi keng chuan an thian te chu an fin chole ta sang luran lo mu chuan chinga inu le pa te ru ro hi chu ho ni la kan khua ro pui takin vui la a tha nge alo ti chuan chinga chu ngoi renga han hoi deuh vungin kapalur kalom hle mai ma se kanu le pa te hian mangai takan thi chil khualu phum hi an du zok karinga chu wangin kanin mun hluya khuan phumi la ka du zok mange alo ti loi ru ta lalpa po chuan nia adik zok takang a tlangwal som rul kha thok thla ula chinga te in mun hluya chuan thlan julai to ta u an ti chuan tlangwal som chuang zet chu chuk thlanga lin anin mun hlui nge a chuan thlan chuan lai ta sang te pathumin chingan anau te phum na chu lo lai thungin an ru ro chun lo phora tlangwal hovin thuk pa ngai a thlan an lai nu chuan chinga nu le pa a u nau te ru ro chu za takin lungkuanga chuan an zal khom ta chumi zawa chuan an bu kianga lungphek hlai fe chu an pu chowa uluk takin thlana chuan an rem ta thing tuain rin om zetin an hung nge ni khua lo tlai ta ka chuan an buk lam chuan pan le ta thluaya buk an thlen chuan tlangwal ho chuan zan ria relin buk khat leirol fel ang main an che thau hloma sang ate ho in chet ven tum chu lo khapin ching ho khan lo ti ro an titlat maya chutian ti ta klata chuan an ni pathum chu tui khur bula zuang thing lian zet mai bula chuan thuin an ti bala anu dewa chuan an lal sang lu ra chuan sang ate churon finin chinga ilunga dam tong chu mo aron ti chuan chinga chuan kapalur tuna chuan ka ha dam ta huai mai taka upathang zona ro puka thuru kha ala omang a ahan ti hluai chuan lal chuan naktuk lama en chi ni chu khomun hlui hi kan fang lenga ru ro phum lo kan dab le don nia nang ni thian hovin ithil soi chu lo bo zui thungula that don chu ati me klai chuan muizol lal party le dar chu upa pani chuan lo silfai molin an zo nu chuan dar khai na le vuak fung an siama lalpa ho chuan dar chuan an tum tlanga atuka chuan sang lu rele ho te chuan kholhui chuan fang le ta ru ro thil le thiran muang ang chu khom le in ru ro te po chu an phum le veka sang ate thian ho ero chu kal sang nalin chinga chuan ma roi zara an khom hun atanga fing ni zet tura chuan kham cheng se zet kara hian pu kalo oma phim khur takin puk chuan pan chhota puka chuan saza lo om ni in an ni hawa mu chuan khek thotin atlan bota chu puk chu mi pathum lengvel chawa zawania chinga chu valutin puk kokel chep zet mai lam zeta zaw tongchen vela sanga chuan bok lutin a thei to pinan zen ngara chuta lung engemaw zat thiron hai chuakin an valu le deuh chuan dar khuang lian tham zet mai hiron hnu chuakin
achunga chuan darbu hi lo oma chumi chung le chuan puan hian thi engemaw zat le dar thimkual pathum alo la in funa a funa puan ero thimin alo ei moi vek to wangin an khoi che zong chuan a hek hlak thei to ni chinga chuan thifun chuan hai tetin thina thifen thipui le thiwal te chu a thina moi to wangin an lo om khom rai hloma aro la chuan anei tu chu a ho sak om hi mole an ti liam vat chuan ranga chuan hetiang nei tur hian a beina sa om hle sia heti hian anei tu zokin a thamral san tamai chu nia apam mai mangte lotiban chatin aro la chuan anei tu te chung ku hi an la zon chua theingem le alo ti ve le thunga chutian rik lai chuan an thlang lama chuan thom risat satin an hoi ngal thapa sakituai nalzet mai hi lo nia rola la chuan silai po tin mang hlei lo hian a han kap thora sakhi chu zuang zokin a thlang dewa luang hung shu la chuan tusen derin a ke chu leng at maya heta leng at ti hi leng at ti te a leng at ti ten an soi thina adik vekani rola la chuan zu charin an aka darbu thile thimkual chu hrangan ak thungin dar khuang chu a khaina moi to wangin chinga chuan a khum hlup maya an buk lampan chuan an chhole ta dia buk an thlen chho chuan sa chu lo chan lai lain hranga ten hmu chuan an hoi phok hra hloma rola la chuan sa ngalelo a han ti chuan chiara chuan hei vokani omasin mole kapalurana kapa achal le tuipal hi awara muizol khowok enkol tunom tak lo wanga sangal khosaka khosatamai ani mele lo tin rola la sakika po chu an puwa zui tangala san puwa lai chuan heile tuna chuan kan ti tur zovin ruro kan hmu zong po kan phum felta thir engemaw zat le ro thil thanem tak kan hai chuak boka engpo ni se zanin le naktuk chu han chol ha damila naktip lama chuan kan kholam pan toila a thawma sin le sanglu na chuan a han ti chara midang ho po chuan tha lo ti tlangin tlaile puar takin zanria chuan kil zui ta zanri khama chuan han ti lain anom na vel chu vaibel zu khu chuan a bo chu thei hiala pulai ora chuan hoi wangin kan thil ti chu chunga pathian point min trom pui ve nge yang le heti anga mi khoram to thil vati hi riat po ka hrengai hau lo maya ke khum ni nuam hle mai hetiang ti tu zinga tel thea khuanun min zuat ve hi kalomin ka ton le po ka ring to lawani alo ti wanga lalpa chuan aningot tak mai mani khuale tui chan nan chuan mei koin kan tang tur chu ni nge mai chuti rual chuan in do le in run hian ra tha chu lo zialang chiang ngotin ka hria hei chinga po tlang tin thang pasal tha ni hial to ma se tonga huat thu suwa ti taka chuan mi chuang fa chuang ni in sal ni ma su se fa ra nun temin hreom na tin reng apal chu pha ni ya run tok lo se eng angin nge seilenang ka hre hau lo na a anau pan lai nun hreom tak kha chu apal hau lowang le alo ti char chuan zahle chuan ni indo le in runa wanga hlim ta viau hi chu an khat phar o masin le tin alo tui ni ve a khuwa ni se thutmon ar khon hun om vela chuan mutna chiamin an bok zala
atuk zinga kong thui tak zo turan ni wang chuan an mu hil ta thuaya atuka chuan ma takatu thuan barin anei khama anin sing sak fel nu chuan mani du na lam lama an tla dar ta lalle upa te ranga te thian zau chuan aro lala sakhilu le lalpa vok nge sanghal ti po hriat chian lo lu chu kengin chinga nu le pa thlana chuan anan tara chumi nu chuan lalle upa ho chuan an buk lam an pan le ta ranga te thian zau ero chu kal rangin chinga chuan ti teu kan no pan lai ka thian te nen kan in koma kan ni len thin nalam hi ifang kual mai tengu an ti chuan anin zui kual le ta choma chung zong an tei kual nu chuan thlanang hliam hluam hian buk lam chuan pan ve le ta chinga chuan kan u naw ba ka pate fa te ka thian pa tai bong le kap thianga te nen kan in zui na sa thina tum khat chu khilai liama kan kalna len hui ku nga khan ka tla kanang all maya chumi nu dewa chuan kap thianga tla ve le in kanang atilau lava kan nui hnem te sin tina nui vura chuti han nui le ta chuan a thian te chu ti hlimin an lom tlang hle ani bukan zu thlen nu rei lo te a chuan an thian te poron thleng khom khapin an kal na lam chan chin theu soin an rimur mura lalpa berin chachun bara rotta ka chuan anan siam zunga tlaile puar taka ein chonulama chuan tuikhurlama ronal chu satin an hlaya hun ol no kha nan thil eng mota in an ri lui mai ni khualo tlai chuan tlangwal no pangdeu ho chuan an rel lea an pe fel chuan thanhem ngai zet thian zanria chuan bara anin seng fel nu chuan naktuk chu ma deuh hleka chhuat tu mila konga thui tham sia kanin ma kho sui ani mai dona khothlen don ni a lo chuan sai le tumpang ti lo chu ka oi lo ni se thange sanglu ra chuan han ti charin tlangwal ho chuan lu ngatin an lo nem nget hloma atuka chuan ma taka thovin tuk thuan an pei chuan an ei ngala anin song lai lei chung chuan fere sana lo ni der to maya an kholam pan chuan anin zui chuak ta ngua maya kar konga chuan sa chuan mu thei viau mai le ngal ma se konga la thui tham mawang chuan an kap duri lova ui tak chungin an thlir liam le ringot mai thina chutianga konga zan thum an riat nu fere sana chuan tlangdung theng thonuam tak maya hian an chola hei lutipa lusei optlang tin thang ke khum phosial tenen kan jin howania sahon tur chu kan nei tura ngaila tianui hukin sanglura chuan upalai ora chuan mel rula ani po chuan ekai pasal tha chingki man omalom le kudruak ngot chuan min ho tir phal to pang alo ti chuan an nui tha hloma rola la pek chuan min tir thave mai ula ka rual pui keu dop don cheu mon le an ti chuan an nui za hle hloma tuibur hmam da velan kal le nu chuan khiang kung troi lui noya hian an chola ranga chuan helai hian lo thu than dai ula in ti tlat si chuan kan wawak dar te pawniang chu tina han nui ruwa thalle silai keng ho chu wak dar sangin upa ho chu sapel velo ho nen chuan an lo ti lai thunga rangzi ka chuan ngoi te lalpa heti taka lalle khomi puin po khuwa hi anom vengu tangamo chule ikhuwa te hi acheber le thaber po min en rang lova chu wangin itan hian nun kan hlan ngam theu o masin le ahan ti bal chuan sanglu na chuan lalni wanga in da sanga in lulingot thei kan ni nem
in zara lal din hun lu ve chawlom kan ni le alo ti dam duaya chutian ti lai chuan an thlang lam ruam anom na tanga fing thum zet tura chuan silai puak dot maya ari chu ruama chuan kho kual ruin chumi hnu lok chuan rang o riam roi tak mai chuan sajuk hladau hi aron cham zui wanga silai chu han lon zui le zatin lalpa le ho te chu an ti zui le naka an khorama zau thaboka sa le van langa zia te an pasal tha te zara an kho him zia te chu soi lain chutian ti tui em lai chuan an hnung lam ruam anom na zon chak lama chuan silai ron puak durin an phuzok ngea ma se an hnu lok chuan chinga sanghal hlado cham ri chuan ron zuin chutia hlado cham lai te chuan lalle ho te mu phak loka chuan sanghal lian fe hi anon tlan kho liam zok maya chonan fak meu chuan ranga zuk chal ka ba ka chinga le nun puya sanghal ka te rola le huala saki ka ba ka zong chal le ngau te chu an let pheng phung to maya sanglu ra chuan hlim takanui chung hian heti em te chuan kan ram chunga som ho hi in suat mang mai nga sin ahan ti chuan an nui le hama min tir ve ni kha aro lalana ron ti le zau phei chuan an thoma thakher mai tlangwal then khatin mau the tui choin chulai hmuna chuan chochun an bar ta chofa khama chuan sa chu zon thluain an ma korte ma sabera chuan tuilo omrem chang boka ta chuan sa chuan chanta tlema upadeu ho chuan sako chung chu tuya lo suin an limtlang hle mai anin pei chuan lalpa berin sachia da ran phal hek lo le sa chuin za thewin anin sem tlang ta sanin sem lai chuan kapalur sachia chu daila ichan ai ba ka sachia po chui phur vekang chule chiara chuan lo tin lim takin an nui le dara sa chu ipte puya chuan an ak fur maya aluero chu akap tu chuan an changzel thunga an rit deuh boka an kalsot lo khop mai upalai ora chuan ekhai ri ar tui phuran soiang mai lom kan ni le heti chet hi chuan naktuk tlaya khuwa kan thleng thei mang chumo ahan ti chuan an nui le hama ti chuan tluang taka kalin zanre hundon ruaya chuan kot chuan thleng ta thutlan dai pa chuan hlado te chu in cham dot zutin tlang an tlir ul renga mi panau pang churon tlan khom tupin salu chu zon thluain khochung lama chuan an lut tamup mai ni zanre kham hlima chuan muizola tanga an thil hon ho chu lalina chuan an da sap loma chumi hnu chuan zolbuk chu pan lein zana upahoron kal khomin ro chu ti zat mayan hmu chuan makan ti hle mai lalpan thilom zian soi chuan makan tin ngai noman ti hle loma hei ro thil heti zozai mai kan ron hona engtia ti mi nge ni don le ka ngai dana chuan khozi matanga muizol mi kan chan chu ho hian thi hi changlom sela heng zong hi chinga zara kan ne ni wangin anni hian darbu hi changthung sela dar khuang hian kalal in moin thildang hi chu in tiang angin semral vekila thamai long mo tin sanglura chuan upa ho chuan rona anni ho po chuan than ti thu lo soi liamin upalai ora chuan heng kan thi hon hi alutham hle maya muizol sal chu ho chan bak po hi ala om nual mela ke ka ngai dana chuan ngura pa ti ro pui tu tan lalina hian om mai se thalom ni alo ti ve khau chuan sanglura chuan
nila love ha takin in thok chuaka chanin nei nge turani khuawang in benglo chungong sela heng tel lo po hian kalal in moi tok chu inzara ome alo ti ve tlat thunga upalai orobok chuan keizong thifang khat po ka chang du hlek lawania nang le kan tlang walte zara kan honania ka chan ve zongin ka zaklu tuk da rualange athu shimin kan tlang walte kianga kan chuak vele an khosa jian ni engamazat ka hmu kha ka tan chuan ro hlu to pani alo ti vele tlat thunga upathang savunga chuan ngoi teu hetingot zongin kanin rel fel don love tin sumhuna chuana chuak nula ngan bel churon choilu tin hei chen minjin bo sana uap tumu mal nei lovin arte apui thi san ang main kan lo oma inron holom nani khon tlang tengu ron ti chun zomin tlang au pa chu boi pui turen an tir nga zata tlang au chuan khon turin zubel chuan buat saya lalpa chuan an khon masaberin chumi nu chuan midang chuan anin khon chok dia ta lim takin chu zan chu an hmang tum tlata ni ole hemi thena tan chuan tikhan lo du tok leila a beng war thla khop mai